li jiu chu na lo la thokin a dokan le lama jiya in lo ngakin a lo mu thlu a vapanin a ko chu avasin tira jiya run harin izo to em2 a han ti chuan li jiu chuan na ala tam thu le ho ma sa tura a do thu shilin ta thla don che em2 a han ti a angai lo alo ti a li jiu chuan ani chuan do kan ko langa aron lamang che a han ti po chuan angai lo thu le ama po a ho thei thu shilin a nyal tlata li jiu chuan zana tlai to a nangma chuan ka ngai to che alom a han ti po chuan a hlo om lo thu le taxi kala do na lom alo ti ve tlata ti chuan ani le ti in a chala chuan fo sakin a kaltir thei ta sham jiya kongkal chu tu emu hian azui tlat maya ama po in thil dik lawa omani ti sha in tlana han tuma ma se run nang chingin nim hlum chuan aka a hup nga la arun harle chuan mun ram to hian alo oma sofa pakhat lo omin ta chuan alo mu hi ni in a har vele chuan aman tu pa chu chwa turin a han ti a ani la chuan ngoi mak tur ti in alo vo vela jiya chuan poisai duani chuan ka peyang che ka chung te min kol tir la a han ti a ani chuan ole ani chuan ti in video a han la a jiya chuan nu pa tu emo in min kitna pa min lo puiwa tru ati a chu video chu li jiu chu mi swal pa chuan a thona alo mu chuan kol watin jiya chu tin lo tura ti in engei du a han ti a mi swal pa chuan million som a khesin khoya emoda tur chuan a shila li jiu chuan ama chong ka ngai thadu ani a han ti chuan jiya chuan lo chan wa tur chuan a han ti a kol chu ada ngal da ya kwing chuan ne na changa kol dong le in iti fel to em alo ti a ne na chuan kan lo thleng chep pe tura ka ti che khalo pe to ro ti in ko la da a chu pa chuan damdoi enge mo hi a elui ti ra li jiu ne na changa kol dong le in poisa te chu ada to thu shilin anom na chu a han zo ta kwing chuan porun thleng in miswal pa chuan jiya chuan thua oi du lawa wanga kutalo thlak thu le a in sum thengang lo thu lo soin poisa chu a han ti a kwing chuan lungai su ka pem emang che ti in chu pa chu akal tangal jiya chu zuk na in ani la chu adam doi ewang khan a omanuam lo hle maya kwing chuan i taksa chu alum hle mai kaloti re sakang che tia swala hantum chu alo chang ve a chutia anom ve lai chuan li jiu poron thleng hlolin kwing chuan chu aron soi sa a engwanga kanupui hetianga lo ti ngei ni ati chuan ani la chuan zam hau lo hian lo chang deuh pong ponga jiya chuan alo kawa wang chuan khoi chun zum lowin alam panakal chuan akutan phuarna te chu a phel saka chutia anin ngai saklai chuan kwing chuan thingla in li jiu chu ron wa ka tuma ma se jiya chuan lo dang hlau maya ni khoshi lowin a ompha li jiu thinrim chuan kwing chuan chu the thal topin a chem teken mang chuan a vit ta soka jiya chu man mo taka pomin atlan pui ta ngal hospital an panna a chuan kara chuangin man mo turin a han ti thina an driver chuan a thei anga chaka atlan to thu chu alo shil jiya la chuan adam doi ei kharuin a taksa sa le za chu li jiu chu a chu vel roi ya du tok turin han ti ma se tingi iwa ui komve ti ya cha moya tum si chu li jiu chuan ti wak ngai na shelawin a dole ta top aron harle chuan hospital khuma lo mu in a mazan na a omdan kha angai to chhuaka li jiu shat lawa chho a han tum chu aron har si a khonge kalituma aron ti a jiya chuan nizan kha minchan chho awangin kalome ati a li jiu chu khuma wa chu phein itan chuan engpo ka ti ang ti in ama chu a hmangai thu te a shela jiya chuan min hmangai mo alo ti a ani chuan o mangai te reng mai ti in ama car accident ato chan po kha ama an kitna pani ti an shilwang ni in chan lo tumna lama alo accident hi ni in jiya chuan mindu awangin kalome ti in anin kwa a li jiu chuan lom thu sei ngai lo I pasal kanya ti in ami tuite chu ashuk saka
anin fob le tangi nge hospital atang an lo chuak don to a li jiwan kola dona wang chuan min lo ngak lok ro ti in akal sana chutia anga lai chuan chu hospital a chuan queen chuan khalo om ve ni in queen chuan chuan alo kana wheelchair lo norin queen chuan afa pai thu lo shila chu naute chu pai tlang nge du thu lo shilin alo nge na queen chuan ole I du in tiro alo ti ve boka lim tak chuan queen po chu a oma jia chuan an thil soi chu lo shevekin a hun kal to te chu angai to chuaka hun kal to ron langin jia chu araya room pakhata lo kal khumin chwa alo nge na queen chuan alo te do da hle ni in anun masa a chuan anau pai lai chu tu in turte a pe du lawa adil po chuan ma se anu chuan a in lui tir le a jia chuan kaltir sham turin ange na a thisen te a chuak hial ni khoshil lowina oma aron har chhuat chuan anau te chu an lo ti tlani in queen chuan inau te chu a om to law doctor ten an pai to I chhul nen alo ti a ril ru chu an a hle tun hun lo lang le in jia chuan ole khatyang khan ka chunga iti a kanau te iti hluma chu mai ba ka adang pai thei to lo tur hialin min siam kha ania I sheve don khop mai alo ti a chutia a en lai chuan li chiu po lo le tin tinge thil dik lo omem ni alo ti nga la I khura ni kha ti in a ko thak chu a sin tir ngal bok jia po chuan voti ti ang alo ti ve na in nangma ilum chuan kalumani mai alo ti a queen te pani kal chu a en liama an kal liam nu chuan jia chuan serious deuh hian li jiu ne na chuan kanin kar hi ti in engeng emo a soi puya tuna ka ti tum hi a hlo om do na wangin ka kia nga om lo la ita na hi mang a han ti chuan li jiu chuan chutiang tur ni lawe ti in min du em a han ti a jia chuan adu thu lo shila chu vele ani chuan engpo ti ila apoi lo ikianga kading ve tlat bokang kapui ze lang che ati a jia lom le tok chuan na vakwa a queen chuan po ina lo le to in anu le queen chu akianga an lo oma ama chu indim turin an lo ti a anu chuan queen chu tia lo la om reng chu amin lawa nang hi enge hetai la ti reng hoda che ati chuan ani chuan afa pa fa apai thu a shil mai chu a chong hle a titlatur chuan lo ti a ma se adu lo thu lo shil ve a queen chuan lo va hola kanu hi lo min ka tum do nia ti in akal tira akal nu chuan an nu fa chuan in bia in queen chu adu tak lo thu te shilin anu nen chuan an rel chiama ma se tuna chuan man changkai alanga ya ti in nakina achu lo huna kapai bo mayang ti in alo nem ve a sin ron in thakin fang fei kha arun langa company a li jiu mutumin alo kal ni in avaluta receptionist a chuan li jiu office shwai tur ti in amma ka kol to e ati a an shwai ve mai loading nula pani chuan an chung chang chu lo soi chhun zomin an soi tui hle a anin ngai zong anyang ti velten dokan chu tu emo hian ron kik karin an han hoi chu jia ani ti an han mu a an thil soi chu anin chhir ngal hle an hne na chuan a deliver chu dilin an pi a feng fei kal liam tur chu a mu boka an pek nu chuan akal ve ngal elevator lu chuan thin rim deuin khanu lo kal don wang kha ani mo zinga po office kha akal ma ti in a thin rim ve hle a nang mi kholo pa ti in a aude uvak bok elevator kongka aron in honga ama a chuan feng fei le li jiwan loading ring ni in li jiu chuan mi kholo mai mo kalo ni alo ti a kalpel da in anunga chuan li jiu chuan a zui ve nga la vati dingin I thin rimem ni a han ti chuan a rim lo thu le office kala pei lo wang mai ti in kakalange ti le kala rwal nga la feng fei le li jiu chu elevator a chuan lutin mei che thin che deuh I du si lawa ti velin li jiu chu alo ti a engtin ma chuan a chang lem lo receptionist ma kha zuklengin feng fei chuan lunch chu kan ei do nem ni a han ti a ani chuan
ka man lo ti in receptionist ne na chuan kan company danin sia anga dan angin company mi lo midang lu phalani lo ti tu na chin hnulama chuan tu ma in lu tir to tur ni lo ti shilin alut le nga la feng fei chuan thin rim deuh hian te shepa khanu wang khan tyang hian min ti ania ati a Jia chu meeting tu emone nan lo ne ya li jiu chu ron lutin chu pa hne na chuan miss lin hi bia ka nga ya nakina in soi le donia ti in chuak tur chuan ati a ma se Jia chuan angai lo alo ti ve tlata zai zir chuan chuak tur ra ati le wang chuan chu pa po chu a chuak tangi nge li jiu chuan Jia chu I room chu thil thur rim anam tlat ati a ani la chuan hnim kwalin ka van shelo ve alo ti a ka soi omza chu thik na rimania ka ti ati chuan Jia chu ding vatin a teu lo alo ti a li jiu chuan I thi ka ni ti ro ani kha ati a ani chuan thik na chan tur ka nei hleinem alo ti chuan dokana nemin engenge mo an soya li jiu chuan ani wang khan ani em karuma po ilo mu du lo ati vela pomin an pe a sofa a chuan a han bo beta ani em ati a Jia chuan ani kha ibel nu hlui ani a nula mai mai ani si lawa alo ti ve bok ma se li jiu chuan enga tan ma ka ti hleinem ati a lo lom ve deuh to in a han nu ya li jiu chuan va fo a han tum chuan lo dangin office ani hi alo ti a ma se li jiu chuan a hlim om dai zo kang chu ti in anin fop ta bok chutia anom dun lai chuan office kong ka chu an lo ki ka topin an chu tha a li jiu chuan tunge a han ti chuan do khan ron hongin an bom tur lo pe ni in man mo dewin kal le nga la Jia chuan eng tur nge alo ti wata ani chuan kweng chuan nu pian cham lo om tur a thil pek tur ani hi ti in kan kal ve nga ya ma se nang chuan tu vak ma I shedon lawa I du lo chuan ni kal lo theiania ati a ma se lo rem ti in a kal ve tur thu in lo changa birthday an lom ni lo ni in party na chuan kormoi takha in an kala an nu pa chuan mi te chuan an lo ena anin me thu te soin an chung chang hlir chuan room chung chu a khata kwing chuan an pe atanga lo enin a lo thik ru hle a an ni la chu nu patuak thar in hmangaih takan ni si a li jiu chuan I phe ko ka sang si a I ke na ang lova chula poimo om chuan kalo ka wang che ti in ani po chuan poe ti lo thu soi na kal nga la kwing bul chu va thlengin ani la chuan ka u nau nu chu thlani kanin mulawa I lo dang lam to hle mai ati a Jia po chuan nang chu I lo la in thlak mi alo ani hi alo ti thunga kwing chuan ti thin rim tum chuan ina chang no chuak ma se ama nu nge in apartment apek thu te le I thi sen som nu ni ma se keima hi min hmangai zo ka ang ati meu chuan in som theilawin Jia chuan a beng popa chhuata chuan a tlungal mi te chu an lo kal khoma thil thleng wang chuan kwing la chuan lem lo changin a chap zuya Jia hne na chuan khongai dilin ina let le phal sham tur te chuan a han nge na kanu te I dam lo ti ka sia a ama ka hmu min phal sak sham ro a han ti a mi te chuan Jia chu diklo zo ka nga in makan ti hle a su chung ko mawatan po alak tlak lawe an lo ti thul ma se Jia chuan zam map lo hian kwing chu ngoi mak ro thu dik ka soi do nem ni ti in kwing chuan nen kanin ngai zon la in I ron tla zepa chuan tu na midang ne na hlim taka kanom chu mu thei lawin ti chhia ti tum li a I zak lo hle mai alo ti ve a chutia an rik deuh nak lai chuan kwing chuan chu ron thlengin Jia hne na chuan du tok turin le an chung ko hun poimo ani a ti chelo turin alo ti ve a in hnalin li jiu po a ron langa kwing chuan chu a ron chang ve a Jia thawang ho chuan chutia an boi lai chuan feng fei kha a ron langa Jia chuan rem changa lo la in o engtin nge in fa tur hi ni don thlathum lai ani to ami kha ti in kwing chuan chu a han zo ta feng fei chuan engen soi om sia a han ti chuan Jia chuan ehe I she to emo ka lo tia
Queen hian he I pasal ni mai tur fa hi apaya lom ati chuan Queen chu abenga Queen chuan la chuan ka in soi fia thei ti in lo shil ve boka fengfei chuan in lo makle mai ti in Queen chuan chu an khum vaka ani la chuan Queen chu chhuata anem tu a fengfei ne na chuan ngai dam dilin hei chu nang nen kanin ton ma mian ya ka ti tlak ti rang ati cha chuan Queen chuan nilaw kan fa hi kan humang iti kha alo ti a Queen chuan nu ron kalin abia nga ron beng chua ya ngoi mak tur ti in fengfei chu thleman tuma chuti la yin ji ya te nu pa chuan an lo en ve renga fengfei chuan a han mu chuan a ril ru chuan a ma khan lo kal san lo wilang chuan tundin mun hi ka tong lo tur ati ve boka an hne na chuan hetiang fashion hi nei ka du lo ve ati mau mai si a ati tlangei turani ati a Queen la chuan chutiang thil ti lo tur chuan alo ngen ve boka ma se Queen chuan nu chuan security te kawin a hrai chhuat tira ti chuan party chu an chin chu ani ta der mai e Queen chuan jia nu va mu in a puina avadil chiam maya a company a share nei 10% chumin pela chuan Queen po in min nei du mayang ti ten a han nge na ma se ani chuan pui cha chu ka du ma se ka theilo ani ka share te chu ka fanu te in nei huna ka da thatania lo ti in ini na shetella mi ho sei nei theilo ani ti hi I nei ani po in I hlim chuang lawang ati a Queen chu a thin rim hle a chutia nga a han ti chu engtin nge ka hlim le hlim lo turi shat lok thei chuan ifanu angin min enan lom ni hetiang hian ka chunga itile si do na mo I makle mai ti in a chong khum le ta zeka akal ta dai jia nu chu a ril ro na hle a chutia nga a han ti chu heart attack a nei pha hial bok Queen chuan chu lo mu in ani la chu doctor nen lo kalin anaute chu ti tlak tir lo tum hi ni in ma se lo ngen le chiamin ti tlak ka du lo thu te alo shila ifa ma saber turania chuan naute hi mi pa po ani mai theia sin nutei pon mi pa chu adu em kha te ti in aril ru chu ni a han tuma ma se ani chuan lo du to reng si lo chutia an boi ve lai chuan jia te nu pa po lo thlengin Queen ne na chuan ke po kum som parat ka ni lai khan ka fa min ti tlak sak ani lom ni a ron ti a Queen chuan a fa ani ti sha in Queen chu beng tu popin thu ni ka ni em a han ti a jia chuan Queen chu ron nei ve in abia nga a ron beng ve pop maya Queen chuan kut min thla ka mo ka thei ve thawanya tia ben ve han tum chuan li jiu chuan lo dangin tum boy du su alo ti a jia chuan nangma wang hian kanu in heart attack aneya ni zan khwa in ama chan nan hun kan manga sin ti in a han hau ship maya ani la chuan a phu tok che ani chu enge ka thil do min pek lo nangma le I u naw nu mol taktan a ti tlatani kha alo ti chuan beng le popin nangmi swal nu kanu chu chachwak le lo se ilaka hian ka ti tur ka soilok theilo ati a thin rim hle Queen chuan doctor ne na chuan damdoi chu pero le ti in a shila aron la a Queen chuan ka du lo ti in chhuata ati tlak saka ma se Queen chuan a hne na ka fa hi hetiang mi mai atanga piang tur hian ka du hleinem ke hian fengfei chia kha nei ka du ani ti in damdoi chu pek lui tumin a han chara ei lui tir tum chuan a han beya ma se alo du lo wang chuan chhuata anam tlu chor mai Queen ka pachang chuan thisenaron chhuaka sheomati mel hle a chuti rwalin jia chuan a hun kal to a athil ton te chu a she chhuak ve war bok